A zan khatna inkhawm an bang a hei thenin thlan la heta te hi tam khawp mai helaiah hian dawr chi hrang hrang a awm a hei dawrah hian black tie te an zuar a thenin thil chi hrang hrang an lei a ni pui mup mup khawp inkhawm a chhunga thut char char ai chuan nuam zawk a ni tlai pangpar te pawh hi mawi khawp mai hei hetah hian bial hrang hrang hming an ziak bial hrang hrang hming zawng zawng an ziak chhuak vek a hei an tam khawp mai hei helai nula hi lian khawp mai hei hei lian tak tak a ni helaiah hian hming an sign na an sign sup sup a in en chiang chhin teh ang hei hei a tam tawh khawp mai a thenin hming pum an ziak a thenin signature in a tha ve khawp mai helai nula hi lian tak nula lian tak a ni an hming an ziak sup sup a hei. Thenin thlan la a heta te hei. Helai hi main gate khan mawi an siam mawi khawp mai hei a thenin thlan a khi lam atang hian la he lam atang hian thlan la bawk a helai L E D lianpui pawl atanga chhung thir na tur a awm bawk a eee a nuam khawp mai hei. A thenin thlan la mawl helai nula ho hi an hmel tha hlawm khawp mai hei tarmit an vuah vek leh nghal a hei hei eee aw a thla an la a nuam khawp mai. Hei a lian tha khawp mai hei lai. Tam khawp mai mihring hi then ten thlan la then an thu a a mi chi hrang hrang an awm a ni helai te khi an thu a hei hi a kawt lampang a nia helai hi tui in tur tui tak mai an chhawp reng bawk a. Aw helai hi an rawn phei bawk a then aaa a chhung pawh khu rum phei khu rum rum mai na tunah hian an haw rem deuh ti tih tawh a eng pawh ni sela tui hi an in dawn a ni zun chhuak tawh hle mahsela duh tawk phawt mai ang aw.